a rei sawi tur pawh kan hre kher lo mai thei a. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ilangin laiah hian chhiar tur hmun hniah a rawn dah a. Chanchin tha Mathai ziak bungli chang 23 atanga hnih nga leh Mathaia ziak vekah khan bungkua chang 20 atanga hnih hnih a rawn dah a. Tichuan kan chhiar zawhah Pu R. Lalbiaksanga, Synod Revival Speaker, kan rawngbawlpui, kan senior malsawmna dila tawngtai turin kan sawm dawn nia. Chanchin Tha Mathai ziak bungli chang 23 ah. Tin Isuan an inkhawmna inah te zirtirin ram chanchin tha chu hrilin Mite zinga natna tinreng leh chaklohna tinreng tidamin Galili ram zawng zawng a fang zel a fang vel a. Tin, Suria ram zawng zawngah a chanchin a thang ta a. Tichuan, mi damlo zawng zawng, damlohna leh natna tinreng tuar te, ram huai man te, thla em at te, zeng te a hnenah an rawn huai a, a lo tidam hlawm a. Galili ram atang te, Dekapoli khua atang te, Jerusalem khua atang te, Judai ram atang te, Jordan ral atang te chuan mipui tam takin amah an zui bawk a. Tichuan, bungkua chang 20 ah hian chhiar tur a rawn dah leh a, hnih hnih thlengin ngaihthlak chhun zawm zel ang. Tin, ngaite, hmeichhe pakhat kum 12 thi put a dam lo hi hnungah a lo kal a, a puan hmawr a dek a, a puan hmawr chauh pawh dek ila tih damin ka awm mai ang, a ti rilru a. Tin, Isua hawi a, amah chu a hmu a, Ka fanu thlamuang takin awm rawh, i rinna i dampui a ni e, a ti a. Tichuan hmeichhia chu Ka chinah chuan a lo ta a. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pu Aral biak sang lo sawm ilangin. Lalpa nangin hun tha min pe a. I malsawmna kan dawnna atan ni tha Kan dawng hi kan nuam em em a ni. I chhandamna ropui tak te, i thlarau malsawmna ropui tak te kan dawn theihna tur atana thlarau lama mi huaisen leh pasal tha, Speaker tha tak min pek avangin i hnenah lawmthu kan hrilh bawk che a ni. Josepha hrelo lal an rawn awm takah khan Israel mite chu tihhrehawmin an awm ta fo va. I kuta i khawih mihring I ropuina chang ve phak dawng ve lo te atanga i ropuina hmuh hi a sawitu tan emaw a dawngtu tan pawh a har thin khawp a ni. Zaninah hian Lalpa taksa ah i kut zaka natna rapthlak tak laka i tihdam ngei ka atanga Kalvari tlanga damna thu kan dawn dawn avangin i hnen a lawm thu kan hrilh che a ni. Zaninah hian kan Speaker a awka engkim malsawm la. He hmun thianghlim i Thlarau Thianghlimin i luah thin a, chu Thlarau Thianghlim ngei chuan rawn ti chak la. Zaninah rilru inkiltuai ngawih ngawih te Thinlung an na ngawih ngawih nei te tana damna aw kan dawn theihna turin kan Speaker ti chak ang che. He Kohhran hian a mamawh em em chu i Thlarau Thianghlim hnathawk a ni. Chuvangin Lalpa ka Pathian zan ina kan thuchah sawi tur ngaihthlak tur hian He Kohhrana member zawng zawngte thinlung hi sawi nghing sela, chhungkua zawng zawngte thinlung kawngka min hawn. hawn sak ang che. Ropui nan Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Pu LB hi Synod Revival Speaker a kan luh chuan a lo awm daih tawh a. Ka la hriat reng chu ka luh hmasak ber kum 2012 atangin ka tan a, 2011 kum tawpah khan min lo la 12 atanga tan turin Speaker Residential Retreat kan nei a, Mission Veng Hall ah sawn ka tel hmasak ber a nia chu chuan aw thum pui pui aw teng pui pui kha an rawn kal khawm ta nia kan han zai kha ka mitthla hian la chang reng Pu LB ah hian khuang a vua a bak zawng an han best mai chu a pui a si lo Pathianin min tan tu nge min do thei ang tu tu lai han in chhawk chu ngaithla ve ula chu puiin tin chu a kha Ka ngaihtuahna ah hian cham reng thin ni. Hei Pu LB hi min lar a nia, a kan sawi lo a. A zai thiam hi kan ti khawp a, a zai thiam ber hian ka hre thin a mi pah chuan hei amah a awm vang ni loin. Hei YouTube ah khan vawi khat phei chu ka lo ngaithla, aw a va mawi em ve, ka sawi thei lo tih an sa mai kha chu e earphone in ka ngaithla. Kan ngaithla zo chu A inhnuai a tlan thlak a ban te zuk chhuih chawr chawr hi ka chak a. Pui tak a ni ka ti a, helaia kan awm chhung te hian a han inhuam se a zai hi ka ngaithla chak khawp mai ti te pawh kha a kan sawi duh a ni. Kan senior speaker te an nia, an nin min uap hi ka thla muang em em bawk a ni. Lehzanina kan thupui kha Tidamtu Isua tih nia ka sawi hmasak ber duh chu Tidamtu Isua a nih ang hian tidam min duh a, amah lam chu a inpeih at a, a tidam tur ata ka inpeih thei lo hi a buaithlak ber chu a ni. Unautu tunah pawh hian kan sak zawh tak kha Nazareth Isua kal mek Pathian chu fakin awm rawh se. Eng ti turin min ti dam turin a lo kal. Tunah pawh khan i bulah awm a, kan hnenah awm a, kan zingah awm a, amah lam chuan min ti dam a duh a, a ti dam tur a te lam kan inpeih thei lo hi a buaithlak lai chu. Engtin nge kan tih dawn? Dam i duh em? Isuan ti dam tun min hma. Ropui ka ti em em chu. Chanchin tha zawn a ziak bunga khan Bethesda dil kama dam lo an rawn pung khawm a, Bethesda dil kha vantirhkoin a rawn ti phone thin a. Chutia vantirhkoin a ti phone lai taka zuang hmasa thla zuang thla hmasa ber an dam thin ti nia. Zeng kum 38 Damlo a zeng te kan ti ngawt a, zeng chu ti chiah lo a, kum 38 damlo mu amah kha kum 38 a ni nge kum 38 a mu pawh ka chiang chuang lo a, a mu rei ta khan a lo mu ve a, amah che thei si lo a, Aw, damna chu awm a, dil kha rawn ti phone thin a, a zuang thla hmasa ber an dam thin a. A dam tur lamin a tlin si lo a ni. Bethesda dil a zuan thlak hmasa ber te chu e in fit a ngai em dawn a. Phu Delhi AIIMS ah khuan keipawh min refer tawh a. A buaithlak ziam in min hrilh a, Delhi AIIMS ah damlo in admit tur chuan hrisel a ngai lutuk an ti. Tam lutuk a maw? Nghah reng te ngai, intlar te ngai, chutiang deuh chu a ni. Bethesda dil a damlo dam tur khan infit a ngai awm asin, zuanthlak hmasak ber a ngai. Kha pawh khan chutiang beisei chuan a rawn mu a, a damna tur lam chu awm a, a dam tur lamin chakna a nei si lo va, a va buaithlak tak. Thuthlung hlui hun ka ngaihtuah a, thusawm pek min pe a, dam nan a tling reng a. a dam tur lam kan in fit si lo a ni. Tiro. Thusawm pek chu awm reng alawm. Zawm thei tan te chuan Bethesda dil pawh awm reng alawm. Zuang thla thei tan te chuan a zuang thla tur lam min chakna nei si lo a ni. Aw nautu khawvel dam nana thusawm pek kan han hmu kha a that teh lul nen kan dam nan chuan zawm turin chakna kan nei si lo va, aw zuam thla hmasa tura chakna nei si lo kha Isuan a rawn kal chilh ta a, tih dam hi duam a ti ta ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Aw naute aw, khawvel hian damna chi hrang hrang a zawng a, thusawm pek te pawh kan hmu a, a that tehlul nen keimahni lamin kan tlin si lo va, kan dampui thei ta si lo va, Lal Isuan min rawn kal chilh a, tih dam i duh em min ti ta nih hi. A duhte chuan Isua chu pan tur a ni. Chu chu a ni mai. Ka sawi zo ti tih der. A point hmasa ber a rawn dah chu aw, taksa leh thlarau damna kan mamawh vek. Tu pawh ni ila Pastor, Speaker, Upa, rawngbawltu senior, RCA kai chin pawh ni lo. A engti zawng emaw ti tak hian ti dam hi kan ngai vek a, thlarau taksa leh rilru ah ti dam kan ngai vek a, chaw ti dam kan ngai a ni tih pawm apiang chuan Isua chu pan tur a ni. Hei, Gilead ah thinghnai damdawi awm lawm ni tih hi ka rilru a lian em em mai zanin chu. Ngai teh, hla takah ka mite tap thawm ka hria. Jerusalem Pathian khawpuiah khan, Jerusalem rangkachak khawpuiah khan Engatinge Pathian a awm ta lo em ni? Ka mite tap thawm ka hria. Gilead-ah thinghnai damdawi a awm lawm ni? A ta chuan tidamtu a awm na nge? Engatinge ka mite an hrisel theih loh? Ka fanu ngatinge dam theih loh? Unau te, helaiah hian ka rilru a awm lian em em chu tidamtu Isua tihah hian A chhawla tidamtu awm lawm ni kan ram kan rum tluah tluah hi. Aw kan Kohhran te kan ram chungah hian Krista lal lo em ni tih ka rilru a awm a ni. Chuti daih chuan ka rilru a awm a. Hente wo. Jeremia bung hnih chang 13 ah chuan ka miten thil pahnih an tisual kei nunna tuikhur an kalsan min kalsan a tuikhuah khi an ker a chumi hnathawh chu enge a hnuai chia sawi chu Israel chu chhia hlawh em ni engatinge hneh chhia awm ta Aw to hne chia awm ta a rum a rum vawng vawng kha eng vang nge aw Pathian kalsan a tui khuah khi an ker avangin an dam ta lo a ni tih hi a sawi tlat mai. Aw nau to dam na Isua kan pan lo avanga tui khuah khi kan ker avanga kan natna ni a chaw chu Isua i pan ang min rawn ti nih hi a sawi thla zel a maw chang 17 ah chuan Lalpa, i Pathian chuan kawnga a hruai lai che a, i tlan bosan avangin chu chu i chunga i thlen tir a ni lawm ni. Sual hnathawh kan tih tam tak hi chu Pathian kan kalsan avanga kan chunga thleng a ni a, Lalpa lam kan hawi a dam leh thei a ni e. Hawi sual pan ang u. Hei hian e kan ram damna tur chu. Kan na nasa nia taksa taksa chuan lo lo nei tu te pawn na an thlai thar an hralh hlei thei lo a ai an ten dah ṭawih ni awm e kawng te ṭha hlei thei bawk si lo heng zawng zawng hi ka mi te chuan an awm dan sual an hawisan chuan an tawngtai ka chhang a an ramna chu ka ti dam leh ang Pathian hi kan ring tak zet em le Isua hi pantai la kan ram hi a dam ang em le Bible hi kan ring anih chuan ho Isua hnenah dam mai zawng thin teh ang. A ram pum ang hian i zawng teh ang. Chuvangin hei ta hian a rawn huam zau lutuk a, taksa, rilru, thlarau a vai a tihdam ngai hian kan awm a. Chawhmeh min tidam thei chu Isua Krista chauh hi a ni tih kha min hriat tir a duh a ni. A dawt leh ah chuan dam duah pantute Isuan a tidam thin. Dam duah Isua pantute laia rawn sawi kha kan ngaihtuah thin a, Bible chang refer kha hmeichhe thiput kum 12 lai thiput kha maw a lo rap thlak lutuk a dinhmun kha. Hmeichhia chu an period hun hun bi neia an thisen lo chhuak thin hi maw an chhia ni tlat bik a. Thi an neih lai chuan hei sawi ang vak lo mahse a a nih dan kha ni ve a. An thutna te kha a bawlhhlawh zel va thut ve chuan inthen a ngai zel. An silhfen pawh silhfen bawlhhlawh a ni zel a. An tawp piang an bawlhhlawh zel bawk. Chutiang khawpa phur rit chu thi an neih lai an dinhmun a nih vangin he hmeichhia kum 12 thi pu thi awn chatin rengin a lo tawh chu damna pana doctor te a pana mahse that hnem a hnekin a zual kai deuh deuh a a nei zawng zawng a khawh ral tawh. Chutah chuan Isua thawm an hre mai chu. Dam duh khan Isua thawm a lo hria a, mi zinga awm phal a ni lo. Thiput kha a ni tiin hriat chuan an deng hlum dawn. Puanin a rawn inkhua, min an hriat loh nan. A puan hmawr chauh pawh kila ka dam ang. A va han chan chhah hi a tum lo em em hmeichhia hi. Engmah mi bak chan hi a tum lo. A puan hmawr ka deh chuan ka dam dawn. Chu chu a rawn bei ta a. Matthai a ziakah hian bung 11 chang 12 ami ah khan Pathian ram chuan beih vak na tawk a. A bei vak te chuan an pawng lak thin tih awm awmzia chu maw. Pathian ram Isua khan bei vak Na rawn tawk a nih chu hmeichhe pakhatin a rawn bei vak a, tichuan a chang ta nge nge, a puan hmawr te kha a dam ta. Isua hian amah beiseitute chu puan hmawr cho pawh an tan damna pe zel a ni. Unautu, beisei san lutuk te hian min dang a maw? Aw ka dam ang! Tunah pawh naktukah camping kan lut dawn a. Thil dang zawng zawng kalsanin amah beiseitu ah ka tang anga, tichuan taksa rilru thlarau damna ka chang dawn i ti ngam em? Bik nih te hi kan chak thei em em. Hei hian min tibuai. Enteu mi bik nih hi maw a lo tha lo. Thuthlung tharah hian mi bik tan engmah a awm tawh lo. Thuthlung luiah chuan mi bik hnenah te inpuang a ni mai thei a. Thuthlung tharah chuan a ni lo, mitin tan chanchin tha lawmawm em em te, mitin tan a ni a, mi bik tan engmah a awm tawh lo. Mi bik nih daih tum tur a ni lo. Mitin zingah te lela tha ber. Hmel that te pawh hi tha lo. Hmel that bik te maw chhan chu hmel tha reng reng chuan chuai hun an nei vek. Hmel chhia chuan chuai hun an nei ve lo. An chhe tlang zet. Hei upa ang hi te a chuai dawn lo. Keini chu ka sawi tum ber chu maw enga maw ti tak hi kan beisei a, enga maw ti taka min biak bik, enga maw ti taka rau chan bik, enga maw ti taka sial deuha kan chunga a lo thlen loh chuan kan lung a awi thei lo a. He hmeichhia hi chuan chutiang a beisei lo. Isua a pan a, a puan hmawr cho pawh ka deh chuan ka dam dawn kha. Kha rilru kha rinna chu ni. Tunah hian lo kal rawh la puan hmawr cho pawh ka dek anga aw ka dam dawn kan mamawhna zawnah min ko a ni. Chanchin tha Mathai ziak bung sawm pakhat a rawn sawi chiang em em a, nang ni thawk rim leh phur rit phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal rawh. Aw Isua hian kan tan dam nei a hawng zau lutuk a, engvang pawhin phur rit phur rawh, engvang pawhin a i lo thawk rim tawh mai thei i damna tur atan khan. I sual avangin phur rit pawh i phur a ni mai thei. Engvang pawh ni rawh, Isuan engvang nge a lo ti dawn lo. I pan phawt chuan amah pantu reng reng an mamawh ang zawnah theuh damna pe. Chuvangin ho, kan nih ang ang hian i pan ang u. Tam tak chu kan inthlahrung kohhranah te hian min min nui ang, engmah kan i si lo. Tih te hi kan chhuan lam a maw? Mahse Lal Isua chuan maw, chutiang bik tan chuan lo kal ru tih hi Vanglaini advertisement te en tawh, Aizawl Post advertisement te thil reng reng hian a tha ber zel Hindu a maw, awmpui atan pawh matric pass te an tih tawh hi. Lal Isua chuan advertisement a chhuah a duh duh engvang pawh edik vanga tuar pawh zungal vei vanga na pawh engvang pawhin lo kal sela an mamawh ang zelin ka chhawk dawn ka ti dam dawn Pathian chu fakin awm rawh se. Chu kawng chu tunah hian Lalpan a hawng. Engtin nge kan tih dawn? Chu kawng chu Lalpan a hawng a ni. A dawt leh a rawn sawi chu damna kim chang turin Lal Isua i pan ang. Thil reng reng chu a famkim tih lai hi a harsa ber zel. A damna kim lai taka kha a pawimawh a, full mark lai taka kha maw? Chu chu Isua hnenah lo chuan hmun dangah kal chi a ni lo. Unau tu heng te hi kan han zir ringawt mai. Ti tak takah chuan Isua hi kan ring tak tak lo. A chhan chu kan pan lo tlat lo. Nichina kan sawi ang khan tunah hian damna kim chang tur chuan ama nen pan a. Ama pantute nenah chuan damna kim kha pe a. Ama lam chu a inhawng reng a, ama lam chu a chiang tawk hemi a enge ni a mawhphurna hian a chiang tawk a. A pantu tur te lam hi kan chiang thei lo tlat mai. Tunah hian pawimawh ber chu damna kim chang tur hian khawi khawi ah maw eng eng emaw kan rilru ah awm a ni mai thei. Isua ah lo chuan a awm lo kan hriat sa vek a ni. Hei chu le tawp berah chuan kan ti tawng a keima point belh ka rilru awm chu. Dam lo Isuan a ti dam reng reng kha han en ula maw? Tichuan a khawngaih ta em em a. Tiin ziak zel. Phar pawh kha i duh chuan min ti thianghlim thei e. An rawn ti ve dek dek a dik tak chuan phar khan Isua kha A rawn beisei ve ringawt kha mipui zinga lo kal kha den hlum thei a ni tlat mai a. Chuvangin Isua pawh khan amah pantu ah khan phar kha a duh lo thei ni, khatiang phar tenawm lutuk kha chu. Chuvangin khawngaihna a rawn dil, I duh chuan min ti thianghlim thei. Tichuan a inziak chu Isuan chu phar chu a khawngaih ta em em a. Isuan dam lo a ti dam dawn reng reng khan amah pantu te reng reng kha a khawngaih em em zel. Chulai chu rawngbawltu te pawh hian kei ngei pawh hian zir chu atan ka duh khawp mai. Ning chung chung a rawng kan han bawl te chu a hrehawm em tih loh theih si lo. Kan rawng bawl sak te zuk khawngaihna tak khi a va han hlu tak. Chu chu Lalpan mal a sawm thin. Huanau tu tunah hian ka sawi duh ber chu maw. Isua khawngaih em em ni duh em? A hnena lo kal rawh, a hnena lo kal te chu a khawngaih em em zel. Pathian chu fakin awm rawh se. I sual phur rit nen lo kal rawh. I lungngaihna nen lo kal. Nupa kara buai kan awm em? Zuin vanga lungngai thin kan awm em? Fate khawlohna vanga hrehawm ti kan awm em? Tunah hian thinlung hliam kan awm em? Isua khawngaih em em zinga i tel duh a nih chuan a hnenah tunah lo kal rawh a ti dam ang che. A Thu Thianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.